chỉ bay vết ule three Bro-Sis audio visual channel mình chỉ bay cái bu cái chịu cái hero nó rất thành công cái này when here in status WhatsApp status hate le enge message til toi te 30 second som thum lek lan lon man thin eng hlang e tia kan buai thin kha he enge ahla kha zon nge na kan thin lawa chu atlang pui thu in za samriat vel he chu enge ala thu han tai phian ron lang mai zela he ama sepera chuanin ahla kha kan ngai thlanga tekin nan pakhat hianin ga message pakhat don pakhata chuanin hela hi enge thupui mino zon sakte ti khan mi ron zota chu at the erawh in tana chu picture perfect needs no filter ti nia chuan ni chuan picture perfect need no filter ti chu han type top mai la enge ron langang picture perfect needs no filter perfect need no filter ti ron zia quote thamai ni chuanin ti khanin enge ahla kha a phrase khat tlar khat te kha kan thiat kha chon hei ti hianin ahla dik tak kharon lang tamai ni chuan chuanin thil har salu tu kan ni lawa tiang chi hianin Google a po and lut chhotai la tuna Google a kan lut anga hi Google ania chuanin Google a hian taken nan picture perfect needs no filter ti kha ti le tai la perfect needs no filter khu lyrics selo om tani kan ti khana lyrics karen du kha chuanin Google a khani ti kan search to mai don ti khana lo lang mai don tani kan heng ho jinga khanin hei lyrics at ti le the me chu thil Awlsam te ni si ma ro chu bo ve the lu tu kang khania la chi sang zon har sa te te pom thawa ma ro chu tla pui thena zon the ni ti kha kan sei du ni ti chuanin khati zong khani sela ti ang thil tangkai te tangkai ve tak ang chi ha lian tham ni si lo ma ro chu kan aru kan bai ve ne thin mi dang ha ti boi lo thei lo ang chi kham ve thina chu mi kan nge sukian tu chu eng mo ni hi ka ro ti ve de ju wanga ka channel hi mi lo subscribe sak ula min lo like sakin min lo share sak turin ka ngen chewa hei neta check hop me hei ka channel ani three Bro-Sis audio visual ani Ronaldo than tuang ka ni chuanin ka zai te le funny video se pon yang le til chi sang informative phong til te polo ti thei chin chu ka ron ti zelnang eng pon ni se lo him dam tlang ila ti chuanin dam te in hun mang tlang tu ri tu sang dang hlan chewa COVID-19 hianin chung kwa lim takin YouTube channel te po hi lo thi tlang la ti ha ka ron sam pa du cheu ni je vai mang tha ve ku le